Kaushan building sang he thu hi atak tak ani a aizol chimlam panga thil thleng ani aziak tu hi aming tar lang lo mai ila thange he building a hian thom engemaw soineu neu hi om to thina ma se enga te lua kangai lem lo a building a kan om chila wangin le ka doi viau lo wang hian lo ena po ka en lem lo ma se soineu neu om le thina engemaw ka hreta zel boka ka ngai tu na chu awak zau ta hle mai he building hi asang tak takem nge mi hian an soi mai fin fiana tak om no chuan thil hi kan soi sang mai thin ania chuwang chuan ke chuan ka oi lem lo ti chuan zan khat chu games ka khel awang hian ka lo khel rei deuh bok nen jing lamdar thum thuak hi alo ri to a ti chuan mutzai ka rel ve ta ani kanu hi room le lama alameng boka games ka khel ti a hrebok ti chuan kanu po chu muchungin alamenga ke chuan mutzai ka rel to thung ma se chutia kan mudeu che chu kan omna chunga chuan kan omna chung zona chuan do ka nemo thuthleng in hnuk ri dot ri hi kan hretamaya jingdar thum vela chuan tu ma an om don lo ti chu achiang viau mai kaushan building ani miau sia tukver atang po in lu ru ngai na a om mi alo bok tin roktum ni se atuka engma hnu ma le rok thom hriat tur a om lem lo bok nen kangai thakar maya chutia kangai thak lai tak chuan kanuin min lo teksa chu no kan hnuk thom chu sia em aron tia kanu pon alo hreve chiang viau mai ma se anuwa chuan are vele mai bok ti chuan mi tan lo soi thin chu dot ni lo hian kangai chhota a ma se fin fiana a om miau lo wangin chu ti te chiam chuan ka hlau lem lo thung ti chuan chhuna ka u pasal nen kan oma khuang kongo ritlang tlang reng hi kan hria chhuna an siam tha nge muni le ti in karil ro in zota ma se chhuna pathian ni ni lo chuan kal anom don te silo han en po chu ka tum lem lo thung ka u pasal po hian hemi khuang beng ri hi a hreve boka lo ena kan en lem lo thung ti chuan atu ka kan chukidar chabi kol tu per chu ka zota nimin chhun lama biak ina in kalem ni ti in ka zota akal lo thu le a chabi po tu man an lak lo thu in min chang mak ka ti kher mai ti chuan kan member pakhat a ming chu soi lo mai ila kan member pakhat boral ta a boral chan hi in oklum ani a chumi chuan khuang beng thinem ti ka zot le a kan member in min chan na chuan beng thin te reng mai ti in min changa kan member boral ta hi ke chuan ka thachiang viau lo thung a thi nu lo ka thil thleng ani awangin ama hi karing helve top mai ani he khuang beng tu hi kan member boral ta thla kha ni thengem ti chuan lockdown lai khan keima in ka om tlau maya thathum don chu ma ni in ka om nge eng ma thom chu ka hrengai lem lo in len po thei ani box si lova ina kan tom tlok mai ani kha ti chuan zan khat chu min mol tu om tlat hian ka hria zan tir lampang ani nge a thuthleng a thupa in phone ka khoi mola YouTube te ka en kualin achang le games te ka khel bok thin kumakum in lama kan in khung tak chuan phone khoi po nin om hial khopin en tur po kan en zo to ani hlom khamo ti chuan chu tianga ka om mol lai chuan kan doorbell chu aron ral mai lockdown lai ani box sia makkati ang reng khop mai task force hoin chu me emo ei tur an sem don nge mamo min lo zo don nge ni ang ti in rang zetin ka bahonga ma se mishing mel reng mu tur om hau lo mai ka hoi kuala ke doi viau lo thin po kha kamur sung mai ka thian ten min ti der don ni se len phal lo lai ani bok nen in ti der ngai na a om lo shim ka hlau ru viau mai a chan chu doorbell lo meta ron uang vel ani thengem ti in ka ngai to a ma se lo uang po ni ta se ka va hon rol khan stepa a chhouna tur ka mu thei veka ka mu man vek bok tin bi ruk na tur om lo boka athlang lama akal tlang thei lo shim bok nen eng anga mishing speed rang po ni se ka mu man tho don bi ruk na om lova
tlan chiat na dang om lo chu wang tak chuan ke hlau nei lem lo po kha kamhul thi a ding sung ni ma ni om mai kan si a zam chu anave viau mai ma se engthil dang ma hemizan hian katong zui lem lo kan in lu a hrang bai ma fakinu he thil hi kumin sang ni som ni pathuma thil thleng ania ramhlun kan in lu a thil thleng ani ramhlun timayila ramhluna po veng sang a oma soi chip chiar lutuk lo mayila a thange kanin lu hi a thaviau lova a mun po rem viau ani lo bok me chelang pathum kan nia kanin hi le lama lu an om bok asam type ania tailin ain dai danga tichuan soi ngal mul maila kan lu tir hian kan thian pa pakhat phei chuan fiam thu in avashan du mel ve ati nge in lu atur awan em awangin kan hmu chun ani miau sia ramhluna kher kan du bok nen tichuan kan in vom lut ve taroi mai ani kan lu atanga thakhat na vela ani ome sitting room lama kan om lai hian thil tlari dop thom kan ria room lama thil thleng ani amak kan tiang reng khop mai aring thaphian maya enge ti in kanin mel seka heti lai hian ka fanui hi kan then om te na aleng bok ti chuan kan then om pa pon eng thil nge ni awatlaring te dop ve aron ti ve boka alo se ve kar mai room lama lu po chak om lo tak ani ka fanu lo ho a fiam thu in room a sang ania ka ti a ariak ngam talawa zan khua in a room a chuan lut lovin kan room lama amuta ani ti chuan voi khat le chu zandar som pakhat vela hian tv kan en lain room tukver socket ball alo tlari rak mai hei hi a voi khat na mai ani to lova misualin ron lu ru kan tum nge ni ang ti chu kan ngai dan jok ani ngai chu a thazan lova room lam chu kan va ena room lam lu ringot po hi thil nuam ani viau to lo room lama lu in sitting room lam kal chua kan phur lo loi si room tukver ero ain kal thathap thung si a socket ball tlari rek khan beng chu haver aviau mai enge a chan ni taberang tukver ain kal thavek boxi engma thla ti vel chu kan mulem lo ama ero chu he kan in lua hian enge moni tak chu a omani ti kan ngai dan ani lo tlat chang kan nei fowa thil enge moni tak chu he ina hian a thleng to ani nge yang ti kan ngai dan ani kan lu ma a lu tu te khan thom an thiat fo wanga chuak an lo ni reng maya kan lu nuwa lu tur te hian eng tak tong ve imo khati zong kha karon zia thei ani e